Pasalṭha Zachhana bung 30 parukna. Anni ho hian keipui hi thaltea saiin an theih tawpin feitein an lo khawh hlawm a. Heti chung hian keipui hi a che ve reng bawk nen anni ho hian a sahuatah an khawhin an sai fuh hlei thei ta reng reng lo mai a. Keipui lah hian amah Zachhana ngei hi a awmna lai a hre tawk bawk nen a han tho hlawt tihah chuan a rawn veh thla nghal chu a ni leh ta mai a. Mahse hetih lai tak hian Zachhana hian helai kawr mawng taka thingtuai tlawn lo tlu chu a hmawr pawh zum tha mang lo chuan a rawn khawh tleng chho ta puat mai a. Hei meuh zawng tlang suih khawmi zawng zawng ten mak an tih tawp khawk tur thil lo thleng a ni ta hawt mai a. Keipui hian rum ziau ṭuk ṭuk chung leh a ka ang sen bui chungin Zachhana hi zuan tumin rilbaw hnuang tawh chung hian a awp hniam chiah kha a ni a. Heti a awp hniam chiah, a ang sen huam lai hi Zachhana hian hlam thum dan vel lek atang hian a rawn khawh fuh hman tlat mai a. Heta a rawn khawhna pawh hian ngaihtuahna hmang zetin keipui ka chhungah ngei hian a ham tlang thla rawk khawp a nain a rawn khawh hman tlat mai a. He a thingtuai fei hi a len lah a lianin ban rek tiat lai a lian a ni miau mai a. A hmawr lah chu sahthlau a ni na ngawt chung chuan keipui ka chhungah chuan rang phel lai mai a thui chu a lut ta rung mai a. Hetah meuh hi chuan keipui thankin lian zet mai hi a thu ta hnuk mai a. Heti a han thu chauh tihah hian rum pawh rum tha hlei thei lo chuan sir zawngin a tlu zawr ta hnuang mai a. Chu veleh tlang suih khaw pasal tha leh tlangval pa hote mak ti lutuk lo ka ho tawh chu an rawn au ta ruih ruih mai a. An ni rawn au chhuak hian keipui thihsual la rum but but hi an rawn bawh thla ruih ruih mai a. Reilote an ni hian kawrah hian keipui hi an rawn luh khung ta ngei a. Heti an rawn luh khung lai hian hnaih chilh takah an ni ho hian fei tein an rawn chhun hlum ta a ni. Tlangsuih khua keipui thankin lian zet mai a lut ta mai chu an lalpa Thangkapa leh a pasal tha te, mipuite leh tute pawh chu an lawm a, a tla hi a ni ber mai a. Tun tumah hian he keipui hi mak deuh maiin vawi tam chu an khua vel hian a rawn kal fo tih hi lal leh a pasal tha te hi a hrechiangtu an ni. Anni ho hian an khua rawn vel teh fo tu he keipui hi hun rei taka ta tawh kah tumin an lo bei thin a. Mahse mak deuh maiin he keipui hi a fing riau nge ni? Anni ho hian kha chen ata amah pawh chu hmu hlei thei lovin an lo hlau ru riau tawh a. Hetih lai hian tun tumah erawh tiang hian pasal tha ropui tak mai an nin dar chhuna tia a hming an koh tak chuan a rawn thah sak chu a ni ta ber mai a. Hei kher hi zawng a ropui an ti bawk nen an lalpa hian nopui hlan hial lah a nap hial a. Hetih lai hian khaw mipuite chuan keipui ruang chu Lalmualah chuan an sep luih luih mai a. A thattu ber Zachhana lah chu tunah chuan tuikhur lamah a lo liam leh daih tawh a. Hetih lai hian khaw mipuite chuan a thattu lah chu tunge tunge tiin an inzawt kual nual a. Hetia an han inzawh lai reng reng hian tute pawh chuan a thattu chu Darchhuna a nih thu te, Darchhuna'n chu keipui a sual dan te chu an sawi nasa mai a. Tih takah hi chuan amah chhar chhuaktu Pasaltha Zik Denga te, an khaw pasaltha dang dang te pawh chuan ani chu kan khaw dai do a nihna nem nghettu a ni ngei e. Khawi hmunah pawh ani hi kan pasaltha ropui ber a ni thei reng mai a. A kum chhir kai lah a la naupang nen reilote a Darchhuna hian thang a chhuah mai dawnin a lang ta e an ti hial a. Hetih lai hian mipuite sa hawk hulh hulh hi lal hian a han zap dai a. Heti a han vai ngawih thup lai hian khai le khua leh tui te u, vawiin chu kan tan hun ropui tak a rawn thleng a ni ta hawt e. He keipui hian inhriat lem loh khan hun rei tak ata tawh chu kan khua hi a rawn vel tawh thin a. Khatih lai khan pasal tha te leh tlangval te hian a ruk deuh taka hria in he keipui hi vawi tam an lo veh tawh thin a ni. Marawh chu hei kha chen ata zim fuh hlei thei lovin he keipui hi hual chhung atangin a put chhuak ta fo mai a. Tuna erawh mak deuhin hei ka tupa ang hiala ka en tak Darchhuna chuan a that ta a nih hi le. Marawh chu hei vanduaina tawk erawh kan awm a. Hei erawh khuanu chuan hetiang hian thungrulin tunah hian kan naupang thi ta pawh chu keipui thla hian a la thei dawn ta lo ve tiin lawm takin a ngaihdan te a han sawi a. Chu veleh a khawmite chuan lawm takin kutte bengin an lo au dur dur a. Hetih lai hian zan a kai tawhna chungin Lalmualah hian meichher an sawh eng thluah mai a. Lalvek chuan rawn ding chhuak lehin kan tupa dar chhun atan hian he keipui thla hi a hel loh nan a lu hi ka aisak dawn a. Chu mai bakah kan tupa dar chhun atan hian nopui chu hlan ka duh hial a ni. Vawiin niah ngei hian naupang nunna a chhanna lamah tiang hian ama nun thapin he keipui hi a sual a ni ta ber mai a. A beih dan chanchin lah chu kan pasal tha te mai ni lo, khaw mite hian kan hre vek tawh awm e. Kan hma hun lo kal zel turah lah kan tupa Darchhuna hi kan khaw tana pasal tha ropui tak a nih ngei pawh ka ring a. He hunah meuh hi chuan mipui nunau te pawh kan thla a muan zia chu hei ka hre ta e a han ti leh ta a. Chutih lai chuan Darchhuna pawh chuan tuikhur atangin khua rawn hel deuh revin an inah chuan a rawn lut ru tham tham a. Heti a rawn luh lai hian pu tak anga a en tawh lal hian Taite he lamah hian lo chhuak teh khai. Hei kan khaw mite chuan i keipui thah lu chu an lawm ta luih luih mai a. Nang ber i hmel i rawn lan ta lovah hian an hrilh hai ta riau ve tiin a rawn au ta a. Heti a rawn au ta hi a pi Lalnu pawh chuan a lo nawr thuai a. Heti a nih takah hi chuan Zachhana hi inthlahrung deuh takin an luhkapuiah chuan a rawn chhuak ta a. Heti a rawn chhuah veleh hian khua mite chuan kutte bengin an lo au hluah hluah mai a. Hetih lai hian a pu Lalthangkapa lah chuan, Taite, i hming hi chawimawi ka duh e. Vawiinnia ngei hian he keipui ngei hi hun rei taka ta kan lo veh tawh a nih avangin a lu latu i nihna hi ka chawisang ngei dawn a. Naktuk lamah lah he keipui lu hi ka aisak dawn che a ni. Marawh chu kan hun tiam dan a rawn thlen tep tawh avangin he khua erawh hi chuan kan awm rei dawn lo tih hi hre nawn leh la ka duh a. Chumi kawng atan chuan pasal tha te zinga pasal tha khauh ber i nih theihna turin malsawm tin hian zui zel che rawh se tiin zawi sapin a lo bia a. Hetih lai hian Zachhana pawhin chu khuaah chuan a dinhmun te chu a sawh ngheh phah sauh tih te chu a hre chiang tawh hle a. He khua a luh tir ata sa eng eng emawni te chu fei tein a that nual tawh reng a. Khang atang daih tawh khan khawmite leh pasal tha te a pu lal ngei pawh hian a lo en thla daih tawh tih hi Zachhana hian a hre khiau mai a. Heng avang te hian tun tuma keipui a han that ta kher hi chu amah pawh a lawm a kal kim viau a ni. Ni leh thla te a ral zel, an hun lo tiam pawh chu a rawn hnai ta zel a. Hetih lai hian lal hian an khua hi Rohsana Tiaukan thu ropui rel chu a la kai ta a. Heng an rorel te hi khua pa ho te chu hrilh hriat vek an ni tawh a. Tunah hian favang tunah hian favang kai chho pel hret chapui zar hun kai chho tur a ni mek tawh a. He hun nuam leh ram lamah pawh rannung sehna chi te thosi leh eng eng emaw ni rem hun tawh hi lal hian a thlang chat reng a. Hetih hun lai hi chuan kalkawng te pawh a nuam dawnin sik leh sa pawh a dik ber hun tur a ni tih hi lal hian a hrethiam khiau va. Hei vang hian tunah hi chuan a mual kil te pawh a rawn fel diak tawh a, a mual kil ho te pawh hian i tih dan dan le Lalpa le. Tun atanga ni tam lo liamah kan khawmi te hi mahni ro tha te khawm turin kan hrilh ang a, an ran neih ang ang te pawh hi pawi sumdawng te hnenah chuan man man zawka an thleng theih nan ro kan rel sak a ngai a ni. Kan khawchhak maia pawi khua pakhata sumdawnga awm te khi kan ko ang a. Anni chuan, Kan ran te hi rawn thleng sela a tha awm e, tiin rorel fing ang reng tak an rawn nei ta a. Heng an rorel thu te hi Zachhana pawhin a hre khiau va. Hei vang hian tunah chuan an khaw mite hi a kutah te chuan an awm ta riau hian a hre tawh a. Tin tunah tak phei hi chuan a pu hian, Taite, kan chhungkua phei hi chu i kutah kan awm tak zet a ni tih hi i hriat a ngai a ni. Reiloteah ṭiau kan kan tawh dawn a. Chung hmunah te chuan ulukin ram tin chuanin Lusei ram chu min kaipui tang che. Hei, kan pasal tha khauh pui pui te lah tunah chuan an kumin a uai uai lam a ni tawh a. Kan hetih takah chuan pasal tha te zingah nang hi kum chhir naupang ber i ni ta nen i kutah kan awm tak meuh meuh dawn a ni. Rorel fung pawh nang hian i chelh ngei dawn a. Marawh chu Lusei te danin aia upa te thu chu a mawi tawka i zah ngei pawh a ngai a ni tiin a zilh keuh keuh va. Heti a pu mevin thu tha tak tak te fa a zilh takah hi chuan Zachhana pawh hi a bu nghat nghat mai a. Hetih lai hian Zachhana hian sawi fo tawngin a mitthla a lang reh thei lo. Ngurdingpui chu a vei em em mai a. A ni tih loh a nun hlui awm dangte hi chu a mang hriat leh zual riau mai a. Hei vang hian Zachhana hian he thil a thinlung chhungril taka bawhbuai tlattu hi engtikah emaw chuan a la tawng awm e tih te chu beiseina a nei ve ta hial a. Mahse sawi fo tuang khan he a ngaihtuahna hi a pu hnenah pawh chuan hrilh lo chuan a pai khiau reng a. Tunah hian amah rawn chhar chhuaktu pasal tha zik denga lah chuan kawng engkimah amah chu an innghahna a nih chhoh zia te chu a hrilh fo tawh thin a. Rei lovah chuan tlang au te tirin he mini ngei hian khawpa hote leh nu hote chu insingsa turin an hrilh ta ngei a. Hetih lai hian lam kal intirin pawi sumdawng te chu fing takin an ran leh ro tha a rit zual tur te chu thleng turin koh an ni ta a. Anni ho hian a tuk zing takah khua hi an rawn lut a, hetah hian sial aiah thi hna te, vawkpui no hruai aiah thil eng eng emawni te chu pawi ho te chuan an rawn thleng sak ta a. Hetianga an lal fing takin a rel dana an ran an pemna lama kaih kal zel harsa tur an thleng zawh tak diakah hi chuan a khawnawt hian an inpeih chu a ni ta mai a. Anmahni hrim hrim hi khaw lian tak an ni ta lo nen he mini hian lalin a vei tak ber an ro leh ran hral ral hna hi an thawk nileng thak a. He mi zan hian lal chuan a mualah ngei khawpa hote chu a ko khawm vek a. Hetah hian khun khan taka thu sawiin khai le. Tunah chuan helaiah keini Lusei khaw khat chauh te kan awm ta reng hi kan tan a him lo tih hi kan chian tak hi maw? Pawihote rama hetia inhawlh din reng mai hi chu kan bet ta tlawk tlawk mai tih lah hei kan hre vek a. Kan ram tlan lai te lah chu kan tlan data deuh nen kan insawn ve chu a ngai ta e. Ṭiau ral thlang lamah chuan kan unau Lusei lal tam tak te chuan hmun an beng bel mek tawh a. Chu mai bakah chung lai hmun te chu kan tan chuan malsawmna rah tha a chhuahna ai a ni hawt e. Khualkai reng reng kan lo zawhin Ṭiau thlang ram chu a tha hle e tih chu kan hriat dan tam ber a ni a. Chung laiah te chuan kan tan zalenna hmun pawh khuanu chuan a lo ruat ve khi avang tih pawh hriat tur a ni e. Kan chipuite zingah kan tal tawh dawn avangin thinthiin zan lamah pawh kan mu anga. Hnapui kan lak pawhin kan tan hnawksak leh hlauhawm a awm tawh dawn lo va ni. Helaia kan chenpui pawihote thuhnuaiah heti chen hi kan kun ta a, tunah hi chuan reiloteah pawihote ngei hian min run ram mai awm e tih lah chu hei kan hriatthiam tak hi le. Naktuk thim a ṭin tikah kan chhuak anga, ṭiau kan kan hnu lamah chuan kan ram ngei. Kan chipui leh unau ten an lo sah kuak ngei chu kan thleng tawh turah i ngai ang u, tiin a ngaihdan a sawi ta a. He mi hnu hian val upa te pawh chu rawn ding chhuakin, Unau te u, kan tan chuan tun hi kan dam khaw chhuahna hun tha ber a ni e, tih hi kan lal leh khawnbawl te rorel chu a nia. An ni fin zarah tiang hian kan thlah te an mang loh nan kan ram ngei chu kan pan tawh dawn a ni. Tunah hian Ṭiau chhak lamah Lusei tumah an awm tawh lo tih theih a nia. Kan hetih takah hi chuan keini pawhin kan ram dik tak ṭiau thlang lampang chu kan pan tawh dawn a ni, tiin Valupa chuan a rawn sawi ve leh ta a. He mi hnu hian pasal tha hote pawh chuan pa hote chu an fuihin eng thu thu emawni te chu an han chah leh a. Heti an nin thu pawimawh tak tak an inchah zawh hnu hian ṭin zai an rel ta a. Hetia pa hote an ṭin hnu hian lal leh a mual kil te hi lal inah rorelin an awm khawm leh a. Heta an awm khawm leh ta hian val upa te pawh chu kovin khai leh tlangval zawng zawng te chu an hriam te tuai hnum turin hrilh rawh u khai. An ni ho venhimna hnuaiah chuan kan pem dawn a ni ta ber mai a. Naktuk lamah hian a theih hram chuan ṭiau pawh kan zuk pawh theihna turin khan hnaiah zel min hruai a ngai e tiin val upa hnenah chuan lal chuan a chah ta a. Heta a chang tak hian val upa chhuak ta hian tlangval zawng zawng te chu an hriam te deng tha tur tein a hrilh hlawm a. An hetih takah hi chuan he mini hian tlang suih khaw thir deng in hi nileng leh zan khuaiin thir chhe riin a luah hi a ni ta ber mai a. He mi zan hian pa ho leh nu ho te pawh an tlai var nual a. An ni ho hian an chhung thi ta te, heng lai vela an phum tak te ruh ro te chu lai chhuakin an pemna lamah chuan ken tumin puan thar tein an tuam hlawm a. Heti an inpeih khat takah hi chuan khua pawh chu a rawn var chu a ni ta mai a. Hetia khua a rawn var ta dek tihah hian tlangaupa chuan tlang chu rawn thawtin Lalmualah chhungtinte chu punkhawm tur a ni e tih te chu a hrilh ta a. Hetia tlangauin a han au takah hi chuan thim ṭin tirh te, khawchhakah kawl a la eng ṭan raih chauh tihah hian khaw mipuite hi an rawn pungkhawm ta ruih ruih a. Heti an rawn punkhawm kim lai hian Lal chuan, Khai le, tunah chuan kan chhuah a hun ta e. He kan khua, hun rei taka ta tawh kan lo chen chilh ve hi tunah chuan kan kalsan a ngai ta a. He kan hun hlui leh kan hmun hlui te hi tunah chuan ngai taka kan thlah a ngai ta a ni. Hetia kan tihna chhan lah tute pawh hian kan hria a. Kan himna ram lam ngei chu kan pan a ngaih miau avangin kan hmun ngainat ber kan khua tlang suih hi kan pelh a ngai ta a ni, tiin thlahna thu a sawi ta a. Hetia an khua thlahna thu a han sawi zawh hnu hian muang changin pasal tha te chuan hma hruaiin an hnungah chuan mipui te chuan an zui ta hul hul a. An khua an chhuahsan hun lai tak hi leilung a lan hma hret. Zing ver vawr thlasik khaw nuam tak inṭan lai a ni. Kalkawngah ni khat leh zan khat an han ban takah meuh chuan Ṭiau kamah an thleng thla chu a ni ta mai a. Tunah hian an pasal tha fing tak tak Zik Denga leh Mangthanga ten hma an hruai miau avangin khan dik takah an tla thla a. Hetia khan an kaih tawi hle takah hi chuan hah pawh an lo hah deuh lo thei lo va. Hei vang hian he mi zan hi chuan Ṭiau kam Pawi ram chinchhiah hian riahhmun tur an sual ta a. Hetia riahhmun an sual lai pawh hian Zachana chuan khawi lai pawh chu a chuan uluk ve hle a. Ani hian helai ṭiau a han tlak thlak pawh hian eng emawni tak chu hria in a inhre riau mai bawk a. Hetih lai hian lal leh khawnbawl te hian an tan chuan sa ai pawhin pawi ho te chu an hlauhawm thu te. Heng lai ṭiau kam chhak lamah leh chhim lamah te hian pawi khua chu a inzar nasat thu te an sawi khawm a. Heng a pu ten an thusawi hi hriain Zachana pawh chuan an riah hmun te chu ven that a ngaih thu Val upa te hnenah chuan a sawi ve hial a. Val upa te pawhin Zachana rawtna hi an pawm hle a. Zachana hian he mi zan hi chuan hnuai lam atanga veng pawl leh chung lam thing zar te atanga ral veng pawl insiam hi a duh miau mai a. He a rawtna fing tak mai leh an tana him tur tak hi Val upa leh pasaltha te hian tha an ti riau mai a. Chung lam atang hian an ven miau zawngin ral te pawh chu lo kal mah se an ni tan chuan an chung tlak thei dawn tlat mai a. He rawtna ang hian zan a rei hmain chung lam thingzar karah te chuan lawn pawl an insiam ta ngei a. Hnuai lama mite lah chu hmun hrang hrangah biruin nunau te mutkhawm luihna hmun chu an khuap hneh viau mai a. Hetih lai hian vanneih thlak deuh maiin tlangsuih khuaah hian tlangval an tam hun lai a ni miau mai a. Heng tlangval te mai bakah hian pavalai ral pawh la veng thei leh thala chak tha an tam riau mai bawk a. Hei vang hian lal leh a mualkil te hi an lawm hle a. Hetiang khawpa tam ral veng thei an neih chu thuhran tunah dar chhuna tia an koh tak pasal tha mak danglam tak an kawl ta hian an thla hi a ti muang em em mai a. An vanihna in a ban kai ve ta hrim nge he mi zan hian buaina danglah an tawk der lo mai a. Zanrei a kaiah meuh te chuan ral veng te lah chu tumah chhin tum lovin anmahni awm hmun hmunah an meng dekar vek mai a. Hnuai lamah chuan Zachhana pawh a vei theuh theuh mai a. Zachhana hian chung lam leh khawi lai mai pawh chu fang kualin a chang chuan ṭiau lui dung te pawh chu a chuan kual nasa ṭhin hle a. Mahse he mi zan hian Zachhana hian thil awm dan a man riau mai a. Tunah kher hi chuan pawi hote hi an hnai lo niin a hre ta bawk nen a khawnaw chuan an him ta riau dawn hian a hria a. Heti a nih takah hi chuan hnuai lama ral vengtute pawh chu hahdam zawka awm turin a hrilh hlawm a. Hetih lai hian Val upa leh an pasal tha Zik Denga te ho lah chuan ani chu an rin zawh em avangin i ral ven hnarel chu kan duh ang takin kan him phah dawn ta e. Tunah zawng kan tum ram ngei chu kai turin hun chhe tein min dang ta chu a ni ta mai a. Heng avang te hian kan zingah i rawn tel ta hi kan tan chuan malsawm kalkimna ai a ni teh kel e, tiin Pasaltha Zik Denga phei chuan a lawmzia te a sawi ve hial a. Hetih lai hian Zachhana erawh chuan heng hi a tih a nih loh thu te, an zinga a tel ta chu a himna ai a nih thu te chapo lo takin a lo sawi ve sap sap a. Hetia hlim taka an titi lai hian khua pawh chu a rawn var chu a ni ta mai a. A tukah chuan an theih ang angin tukṭhuan tur buhbal an phurh tel te chu an han chhum sawk sawk a. Hetia tukṭhuan ei an peih khat takah hi chuan lal hian khai le e, tute mah pe tek sawn lovin in pum te hrai puar tawh u le. Vawiin niah ngei hian ṭiau hi kan pel anga reiloteah saw a ral lehlam kan ram ngei saw kan kai tawh dawn a ni. Saw hmun ngei saw kan dam chhunga kan luah tur ram a ni ngei mai a. Ram te lah saw a tha in tlang dung reng te lah saw a ngaw a that zia leh lei a han dan tur chu saw kan hriat tak saw le tih pahin a nui var mai a. Hetih lai hian khua pawh a rawn var chiang chu a ni tawh a. Hetia hun ren taka an han inbuatsaih takah hi chuan tukthuan pawh chu an peih khat chu a ni ta mai a. Hetia tukthuan te an han bar zawh hnu hian lal leh upa te chuan kal a hun thu an han sawi leh a. Hetia chhuah lehna thu an pek lai hian daidul lai biru lai lo zawngtute pawh chuan tuna an awmna atanga hmar hretah chuan daidul tha tak chu a awm thu an rawn sawi ta a. Reiloteah chu lamah chuan a khawnawt chuan an han inkawi thla hal hal a. Chulai daidul an zuk luh meuh chuan ni pawh a rawn chhuak dawn suar chu a ni tawh a. Rei vak lovah an pasal tha ten helai hmunah hian hma an han hruai leh a. Hetia an nin kal khan tha ah an kalpui takah hi chuan ni a chhuah rual vel chuan ṭiau chu an kan fel chu a ni ta mai a. Hetia Lusei ram lam ngei. An kum khawram tur an han dai ve takah hi chuan Lalthangkapa leh a khawmite hi an lawm em em mai a. Mak deuh maiin naupang te lah chu a hmain an cho teh reng nen an ram chinah chuan an harh em em vek mai a. Hmeichhia te leh tar lam te thleng chuan an pen an ke pen te lah a zangkhai haih vek mai a. Zasana meuh pawhin Lusei ram lam an kai ta chu a lawm tih hriat takin a kik ve hai mai a. Hetih lai hian Lal chuan Tiau hi hlat deuh hlekah an kal theihna turin kal sauh sauh turin a khawmi te chu a han fuih leh a. Hetih lai hian Val upa leh an pasal tha te pawh chuan ralah Tiau hi kan thlir theih hma chuan thin a la thi rih lo ve. Khua leh tui te u kal hram hram rih u langin kan hmun tak kan kaiah phei chuan kan Lalin thu min tiam tawh ang khan kan zalenna hmun chu kan thleng thuai awm e tih ten an fuih sauh sauh hlawm a. He mi ni hian Tiau atanga ral fe ah hian nilengin an kal hnuah an thleng a, tunah hian an luhna chinah hian phaizawl ang reng te, a then laiah chuan tlang dur ruih leh tlang dung thui tak tak an rala inkhawh reih ruih te chu an hmu ta a. Hetia Lusei ram lam a lo danglam tak riavah hi chuan Lal leh a khawmi te hi an harh sawng sawng a ni ber mai a. Lal hian a lo sawi lawk tawh ang khan Lusei ram lamah hi chuan ram lah a lo tha em em mai a. Hetih lai hian pasal tha te lah chuan, E khai hei, kan ram chin meuh chu sa pawh a tha dawn e. Lui te lah chu an hang ngei e tih hai rual lovin hei, nghaleng te chuan li tinah puan an bang zek zek mai a. Chak ai te lah chu man sen lova tam a awm tak hi le tiin an lawm em em mai a. Hetih lai hian pasal tha te hian an lal chu be rawnin khawi lai lamah nge ni riahhmun te chu an sual leh dawn tih te chu an han sawi khawm a. Heti a pasal tha ten an rawn takah hian Lal hian tunah chuan hmar hawi zelin i kal ta rih phawt teh ang u khai. Ka kam lak fo tawh ang khan Tiau khi hlat takah kan tlak thlak a ngai ta phawt a. Tin, chu mai bakah Lusei khua thenkhat te chu kan hnaih theihna lai turah rihhmun pawh kan sual a ngai ta e. Tunah hian ni tam tak puar khawp buh leh bal lah kan nei tawh lova. Hei lah hrechiangtu in niin khawikhua emaw chu kan belh te pawh a ngai ta hial awm e tiin a ngaihdan te a lo sawi ve a. Hetih lai hian Zachhana pawhin hmun hrang hrang te chu chuanin an rala tlang pawl reih ruih te leh romei zam chek kara khawlo pe iar te chu a hmu ta ngei a. Mahse heng lai te hi chu kawlkilah a awm a ni mai awm e tih tur khawpa hla a nih avangin Zachhana hian a pu hnenah eng lem chu a sawi rih ta lova. Hetia an inpeih khat takah hi chuan an chawlhna atang hian kal an han rem leh a, helai atanga an chhuah hun tak hi chhun vanglai a kai dawn lek lek a ni tawh a. Hetia kal hlat an duh avanga tuk thuan an nghei titih tawh chung hian mak deuh maiin mipuite hi an harh vang em em mai a. Hmun thenkhat-a theirah leh eng eng emawni te chu mipuite hian hlim takin an lovin an insem sap sap thin a. Hetiang reng renga hlim tak leh in unau ho taka an kal takah hi chuan Lusei ram chinah hi chuan an pheikhai a zang vah vah hlawm hle mai tih tur hi an ni ber mai a. Hei vang hian khan pangaia an pasal tha ten an han hruai a an han kal leh pawh hi an kal sawt ta em em mai a. An ni ho hi an vaiin mi za chuang hret an ni a. Hei vang hian an tam ta vak lo nen an thu pawh a rual em em mai a. Chhun kai a han pe lah meuh chuan tlang lianpui chung zawl ngawpui ruih mai, dai ruih maiah chuan lal chuan chawlhna thu a han pe leh a. Helaia an chawlh lai hian pasal tha te leh tlangval te chuan nunau ho te ei tur rawng te chu an bawl ta sawk sawk a. Hetia an lung a muan deuhna hmunah tlai chaw tur an chhum tak law law ah hian lal hian khai leh khua te chuanin vak rawh u le. Hmun tin mai hi in tan chuan melh bing a ngai tawh a. Kan khaw hmun tur lah tunah hian sah nghal mai kan duh tawh dawn avangin chungte chu rawn chian pah ula a tha awm e tiin khaw chuan pawl te chu a tir chhuak ta a. Heta khaw chuan tur hian Zachhana pawh a chhuak ve a. Zachhana hian hla deuh takah hmun hrang hrang te chu a chuanin thing lerah a han hawi vang vang a. Heti a han hawinaah hian hmun hrang hrangah chuan an unau Lusei hote khua ngei chu a lo pe ir ir mai a. Tunah hian a lawnna atang hian khawsawm dawn chu a hmu thei nghe nghe a. Heng khua te hi thenkhat te chu an lo pel tawh nghe nghe a. Hetih lai hian hmar lam zel leh tlak lamah chuan khaw tam zawk a lo awm a. Chhuah lamah te pawh chuan khaw thenkhat a lo bawk thlih thliah a. Heng khuaah te hian Zachhana chuan kai chakna a nei lian tawh hle a. Mahse a pu rorel hi a khawmi te hian an ngai pawimawh ber tur a ni tih hi a ngaihdan a ni bur mai a. Hei vang hian Zachhana hian tunah hian a pu thu chu lak duhin a khaw chuanna atang chuan a let leh ta vang vang a. A pu hnen a han thlen hnu hian khaw tam tak chu kan lo pel tawh a ni ka pu. Tunah hian hmar lamah te khuan khaw thenkhat te chu an lo bawk thlih thliah hlawm a, chhuah lamah leh tlak lamah te chuan khaw lian awm tak tak te chu a awm a ni. Chung khua te chu kan pel thla zel dawn nge tih hi biak rawn che ka duh a, kan pasal tha te pawhin chung laia han luh thlak chu an chak ve hial awm e tiin a ngaihdan te a han sawi ve a. Hetih lai hian a pu hian E khai, Taite, i khaw chuan hmuh chuan ka thla a ti muang teh ke le ka ti. Tunah hian Lusei khua te chu kan la pel lo em mawn chu tih hi ka ngaihdan a ni hial mai a. Marawh chu chu khaw thenkhat te chu kan lo pel tawh reng tih chu i khaw chuan danah a lang ta reng mai e. Tunah zawng khua nu chuan hetiang hian damkim takin khaw tharah min kaitir dawn ngei niin a lang ta a. Kan hetih takah hi chuan i pi nen hian kan thla a muang ta tak zet ta e tiin a nui ta var var a. Hetih lai hian rawngbawltute pawh chuan zanriah bawl chu an peih thu an rawn sawi a. He mi hnu hian lal hian khai le, la hma ta deuh mah se riah hmun zawng tur kan la nih avangin inhrai puar ang ule tiin a mite chu hriattirna a pe ta a. Hetia hma deuh takah zanriah an bar zawh hnu hian khua te chuan pah zelin hmar lamah chuan an han tla thla leh a. Heta an chhuak leh ta hian tlang hmun nuam tak mai, tlang pahnih insir khupna lai chung zawl chu an kai chho leh ta a. Helaia an luh chhohna hmun ngei hi riah hmun atan an han thlang chat a. Vanneih thlak zet maiin helai tlang leh tlang insikna laiah hian Zoluite vawt thap kak mai chu a lo luang ker ker a. Heng tuite hi tlanin helaiah hian riahhmun chu an han siam leh ta ngei a. Hetia riahhmun an peih khat takah hi chuan a hma an tih ang bawkin hnuai lamah leh chung lamah ral veng tur an inruat leh ta a. Hetih lai hian helai an thlen thlak tawhah hi chuan an lungmuang ta deuh nge ni? Ral veng tur chu zanlaiah inthlak turin pawl hniah an inthen thung a. Hetia pawl hniah an inthen taah hian Zasana pawh a chawl hmasa pawl turah chuan dah a ni ta a. Hetih lai hian lal leh a khawnbawl te pawh chuan nui var chungin ro an rel char char a. Nunau te phei chu an kal hah ta deuh bawk nen an muhil tui tawh em em mai a. Hetih lai hian Zasana pawhin ral ve hna thlak leh tu tur ni mah se mut erawh a tum lo hle a. Tunah hian engtin emawni tak chuan helai tlang an kai laia a thil hmuh khan a ngaih a ti tha lo riau mai a. Hei erawh a hmuh sual nge ni tih ngaihdan a nei avangin a pu ngei pawh chu a thil hmuh chu a hrilh lo va. Chu mai bakah nunau te chu an chi ai a hlo avangin Zasana hian engmah a sawi chhuak ta lo a ni ber mai a. Reilotea ralveng thlaktu tur a pawlpui te pawh chu an muhil fai diak chu a ni ta mai a. Hetih lai hian thuang khat zawk te chuan chung lamah leh hnuai lamah ralvengin inring takin hmun tin chu an chuan kual nghal vat vat hlawm a. Hetih lai hian Zasana erawh chu mu miah lovin ama duhdan ni sa tak maia a lehlam lehlama feizum tawn a chher chawp keng ngei chuan tlang leh tlang insuihfinna luite kha a zuk bih leh ta ngat mai a. Hetah hian helaia a hmuh thawi deuh thuak ngei pasal tha han en mai pawha pawi pasal tha tih hriat tak khauh hmel zet zet te lo awm chu a hmu ta chiah reng a. Heng pawi pasal tha te hian hmun khatah chuan mei hi alh vak lovin an lo chhem teng teng a. An vai hian kawi khat daih an niin helaiah hian enge an tih dawn tih chu Zachhana hian a ngaihtuah nasa ta hle a. An ni ho hi han en reng pawhin an rorum tih chu an hmai tlangah pawh a hriat em em mai a. Hetih lai hian Zachhana hian pawi tawngtual leng te chu pawi ramah a awm ta nen a hriat tawh avangin an thusawi hi hriat a tum em em mai a. Hetia a duh ang taka a han bih thlak theih takah hi chuan an ni ho hi hnuai deuh hlekah a han veh thla a. Hetia luite a her thlak deuhna lamah hian thawm pawh chhuah eih lovin keite ang maiin an ni ho lo tawmkhawmna chu a zuk thleng ta a. Heti an ni ho hnai takah a zuk bih thla ta hian a lo rin lawk ruk ang ngeiin pawi hote chuan a pu Lalthangkapa hming te chu an lam ta chiah reng a. Tunah hian heng pawi hote hian an ni ho hi an rawn chhui zui ta ngei tih chu Zachhana hian a hre ta vek mai a. A pu inah a awm lai hian Zachhana hian a kha tawkin a pu hnenah hian pawi an lo kal fo thin tih kha hun rei taka ta tawh a hre khiau mai a. Khatia pawi an rawn kal apiang khan a pu khan eng thi emaw tak chu pawi hote kha a hawn tir ziah tih pawh a hre khiau va. Khangte kha a pu khan a hnenah hian vawi te khat mah la sawi lo mah se eng eng emaw ni chu Zasana chuan a ngaihtuah phah nasa thin hle a. Tunah tiang hian pawi hote ngei chu helaiah an rawn hnai ta kher nen tunah hi chuan Zasana hian thil awm dan a hre fiah tawh hle a ni. Zachhana chuan a pu te awmna lamah let leh mai chi nge ni anga heng pawi ho te hi ep mai tur tih te chu a ngaihtuah nasa hle a. Hetih lai hian a pu te ho an awmna lai erawh chu pawi ho te hian an la hre lo niin a hre thung a. Rei vak lovah chuan pawi hote zinga pasal tha khauh ber ni ngei a lang palian zet mai. A hmel han en reng pawhin naupangte tan chuan lava tlan darh ur ur phah theihna tur khawpa sual hmel mai bing chhah tup mai chuan a naute ho chu a han thlek kual rulh rulh a. Hetia a thlek kual pah hian Khaile, tunah chuan Lalthangkapa leh a khawmite chu kan hmuh hmuhna ah kan that rem vek tur a ni. Lalthangkapa hian kan lal hnenah pawh engmah sawi lovin a chhiah chawi te pawh tunah hian a awl ru chu a ni ta ber mai a. Kan hetih takah hi chuan amah mai ni lo, a khaw mite pawh hi tumah dim loh tur a ni e. A pasal tha te lah tute pawh hian kan hre chiang a. Kan hetih takah hi chuan tunah hian a khaw nawt pawhin keini hian kan nuai rem vek thei tura ngaih a ni. Kan khua pasal tha ah pawh keini hi lal chuan a rinzual te kan ni tih kha hria ula. Tunah hian Lalthangkapa leh a khuate chu an ro zawng zawng pawh kan rut fai vek tur a ni, tiin a ngaihdan a rawn sawi ta sur sur a. Hetih lai hian a kawite lah chuan Lalthangkapa leh a khuate hnu hma ngei chu an chhui fuh ngei nia an hriat thu te an lo sawi ve mek bawk a. Hetih lai ngei hian Zasana erawh chu thinrimin a khur ta dar dar mai a. Zasana thisen cho bulh tawh hian heng pawi rualte hi han khawih nghal mai hi a chak em em mai a. Mahse anni ho chu a mal deuh hlek a, a nuai loh chuan thil tha lo tak a thleng thei dawnin a hre ta riau mai a. Chu mai bakah an thusawi kam lak te chu la hriat a duh riau mai a. Hei vang hian helai a tawmna hmunah hian eng emaw chen chu zan a la hma bawk nen pawi ho te hi a en thla zui leh ta rih a ni.